Vietnamese iced coffee a chuan cyanide poison hmu ani a Thiannu ina coffee a han in chia kha a thi nghal ta ni henu hi Jessica Wong ania sangkhat zakwa somriat pariat khan Indonesia a apianga mi hausa tun to fanu ani tuna hian Australian citizenship ni mek ani bok Thiannu hi ama tha ngei ani ti apu ani bok engtizia I Thiannu kha that tamai nge ini ti anzo na chu vo inni thleng hian proof an lam hulawa ka tha ti soi thei ani lo ati ve tlat ani ti chuan Australia a hna a tho na le a boss nu po hian a personality hi hlawh awm ati ruk thu a soi chuak ta a Australian citizen ni in henu hi ambulance service a hna thok ani a Australian mi vunwar nen an in ngai zong boka hetia twal thana a thlen nu hian a bial pa po khan amizia a hlawh ruk thu a soi chuak ta ani ti chuan a Thiannu pasal nei na a hian som a hlawh lawa a twar na hle ni in an hria a Thiannu pasal nei na a wedding nu thakhat na a coffee catch up nei turin in Australia Sydney atang Indonesia Jakarta a avathlok lut ta a hetia Thiannu ina lem khat chau a lem khan aum dan adik lo ngala a chilaron phuan bor bor ngala a Thiannu hi mirna ti ani a in Australia a kumli chung sikulan kai duna a Thiannu hi athikru thin hle ni ome an soidana chuan Jessica hi Australia a ambulance service an nathok ani a vunwar nen an in ngai zonga an natho na hmuna po hian amizia hi hriatthiam har an ti thin hle ani ti chuan mirna ine nan in kom lai po khan in kom ngai lem lo chu an ni mela a Thiannu hian pasal thatak le din mun nget tak anei awanga a thik ni in an ring ani kumli hnu a chuan avoi khatnan Jakarta a azuzinta ati hian a thian te pahnih chu coffee catch up nei turin a som ta a abikin hemi a Thiannu a thik ruk em mirna I chu darnga le chan ve a in mutur kha dar khat vela khan text message a han thon ta a I coffee in tur kalo cha sak don che nia alo ti a amaro chu a Thiannu chuan khongai takin min cha sak du su ati chutia tin a chung chuan a Thiannu tan hian alo cha tal ani heta zona an zo dana chuan engtizia a I Thiannu tan khan lo cha nge ini antia tunge thleng masadon ka soi theilawa ka va thleng masat pal chuan keima in ka cha sak mayang ka ti wangani ati a khami hun lai khan rilru thalo po ka pulawa engma ti du na rilru ka nei shan lo ka va thleng masa ni chuan keima in ka lo cha mayang ti rilru ka nei wangania eng rilru ma ka pu ho lo mai atia a in pe hel ve tlatani kumli chunga avoi khatnan Jakarta a azuzin le na tur ani a an coffee catch up nei na tur mun hi ti hian azu thli thlai masa ni chu ma tok taka a han thleng masa a engtizia a vathleng masa nge ini anti khan Jakarta chu traffic a jam em awangin engchen nge konga ka rei don ti a hriat lo awangin ka vathleng masa mai ani ati vele thunga a omdan hi arin hlel om em a dar nga le chanvia in mutur kha dar thum vela coffee dor chu a han thleng ta a tuna camera CCTV camera a kan hmu ang hian a han en kwal dun ani chu amit te hi a len chho kwala CCTV camera omna mun ho kha a en kwal ni om tak hian ama soidan kha chuan kumli chunga ka voi khat kal le na ani wangin he mun hi ka chiang lawa ka va en kwal mai ani ati a pe hel kwal na sa ama ro chu darnga le chanvia in mutur kha dar thum le chanvia han thleng tatlat mai chu rin hlelh phu ani ti chuan mun kan tiang chu an thut na mun tur hi CCTV camera ina aman phak lem lo a hmu fia thei lem lo na hmuna a thuta a le lama tanga en chuan heta kan hmu ang hian hna thelin a hlia boka an thut na khi chuan a thian te la thleng lo chu hei alo cha sakta ni chu
a thian te la thleng mi alo kha lo cha sak sa a hei ti hian kan hmu ang hian dawhkan chunga sawn a thil pek lai a thian te tan present tura lei kha dawhkan chunga a hunga no kha a hliah ta ni chu enge tia hmu thei lo hei a thian te chuan ron thleng ta a hei a thiannu chuan heng te ti du a alo tia a thiannu po hian mak ati ro viawang ama ro chu a thi na tur konga ron zo ti a in hre ho si lawa lem khat chau a lema khan hei a chabuai ta ni chu a thiannu hi a chabuaya a thian pakhat zawk khian a buai pui ngala heta mak ve deuh mai chu Jessica Wong hi Australia a khan ambulance service an na thok ni si khan engma a thiannu a buai pui kan ti don miniang a hriat lo a thiam lo kha mak tak ani a en liam mai mai thei a thian pakhat ero khi chuan alo buai pui ta char maya heta camera kan hu ang son asira tang alo ding mai mai akut te kha kheu neu newa engti jai thiannu kha pui lo ngei ni antia a ka ham hai ve lu tuka engma ti ngai na ka shelo ani an a han ti le nge ya ama ro chu anrin hlel zual na em chu coffee dor nei tu kan tiang chu manager ne na khan a thiannu a han cha buai cha ka coffee chunga hian enge in pol ti in zo na zo ngal ani chu chuan anrin hlel bel cha em ani Australia chung po hian a history hi a thalem lawa nursing home te azusu a zurui chungin motor khala api hi chuan a hlau ruk thu asoi ani he thil hi sang ni le som paruka thil thleng khania a hlim chhon khan kaipon kalo bank khon khopam news kha ka entry na tuna hian hei kumsom ni chung zel bangzu tura anti kha kumriat na a chau parolin kumriat na alek parolin aron chuak ta si hi mipui anlung oi lo na sa sang ni le sompasari borvel khanani ta in kashia a Australian mi pani hian Indonesia a drug an tol luta chu mi te chu thi na thutluk na an pe a khami chungchanga khan Australia mipui te anlung oi lo em a tuna henui Australian citizen ani a Indonesia piang nima sela hetia twal thattu a anrin nge mai thi na pelawa kumsom ni lek zel bangzu tura an pe hi anlung oi lo hle ni Australia mipui te hi chu khatia mi hausa fanu ani na wang le ap anu le pa hi thil ti thailu tuk ani wanga anrin wang bok ani ti chuan he nu hi hei a mel te hi en ula camera ma a in lan te khan anui siau reng maya khang te khan rin hlel na ati zuala he nu hi helam Australia lampon an la ring hlel fo mai chu wang chuan tu na hian he nui smiling coffee killer tia kau anita rin hlel a hlo bel em na chu a thiannu test result kha a hrechak em kha ni a thiannu thi na ni na khan a u a han kol ta a u ne na a coffee a khan enge in mu a test result a enge om avati khan rin hlel a bel cha em ani chu wang chuan nangte enge ngai dan he nu hi ama poison kha ama pol ani iringem kai chuan soi ngai na ka hrelo na in kai ni ai thiam le investigation lamina an mu dana chuan he nu ba khi om lawan ti tlata chu wang chuan kamita hi chuan heti hian a mel hi chu angai nat om lo ka ti khop mai nangte engei ngai vedan I mu vedan le tuna hian Australia a ron kira a chung te hne na a cheng le a parolin a om chung hian a case review ani dona ama tha ani lo zia an fin fia nge ya bai sei thu soi bokani Was her best friend's wedding her motive for murder? Because I wondered why you didn't get invited to the wedding. I can't remember. Did she invite me? I can't even remember. Entry was the relatively small amount of cyanide found in Myrna's stomach, compared to the very high concentration found in her coffee. 20 years for the murder of Myrna Țawng.